sa zorna dora hian Vincent lo langin a sahral tur funin a boy khop mai abula chuan anupui Sophie alo om ve bok anupa hian sa zorna dor nein ni tin an dora na an thoka Vincent chuan sa chu pe felin an mani dor tu hna chuan nga kangaya u chuan hun I mangrei theilutuk customer te an za om tia a hritlai chuan vegan sa hrim edu lo rual lo lang thutin an ron be chia maya ran thisena ron the in an dor banga thil an ziak rang bok Vincent chuan an zinga pakhat chu beiletin a mai tuamna a phet saka nima sela a thian te chuan ron chanin Vincent chu an soisa a an kalsan ta ani Sophie ten dupa chu an thian Stephanie ten dupa nen lunch an ei howa Sophie chu alungai hle mai benglama kan lon po kan rul hlei theilo kan dor la in dor tu a mutlemin ka pe dong tak zet to ani ti in a thian nu chu an hrila Stephanie chuan ilungai ma ani kha ipasalin chingfeldan a hrele emang thlamuang doin omro ti in a hnem ve bok Vincent te sa dor chuan dor tu mumal anei to meu lova an eizonna an sumdonna atla cheve mek ani chu a chapa vegan hoin an beireng boxi an lungai nu pa hle a Stephanie te nu pa po hian sa dor an nei ve a an ni nu pa ero anin ral thein harsana em an tok ran lo Stephanie pasal mark chuan Vincent chu silai pe in vegan hoin an rom ti boile huna che in venan ilo mangdon ni ti in a hril tel bok po ni lovin tual athat der mai Vincent chuan police ne na kan report vat angai ani ti in an nu chu an hrila anupui chuan I ni silai ipaya license ila nei lo zui police in an hriat chuan kan tang mayang ti in achanga Vincent chuan ti dandang a om hleinem ti hian kalsan ngot ila police in an la mutho do na lom ti dandang I hriam ni ti in an zota anupui chuan kan chen na kan honanga kan chan somanga thatakin kan pekanga ti chuan mu lo turin khopui dai fema kan pai don ania aruang an mu chuan police in minlaman thawang ti in a hrila ti chuan chu pa ruam chu an honta ani Vincent chuan vegan pa ruang chu adora rangter te in a chandar vek maya a beng chu chuata titla in a ui chuan alo hom ngal mak mai Vincent chuan mak atiril ru hle maya mihring sa uin a eidu chu angai na a hrelo hle a beng le lam chu pele in a ui chuan a ei le a Vincent chuan ngai tu na thar nein mihring sa chu atui phian don ani hi ti in muturin room apana nupui chuan a pasal mihring sa sa chu arab dawaniang chu living room lama zanin chu vamu phot mai te ti in alo hrila Vincent po chuan soi boy lovin sofa chuan ariak ta ani zingma taka Sophie chu thovin a pasal chu thoto te na tran a hun ti in kai tho atuma Vincent chuan ka taksa chaklo mai kala tho pe hri lo nangma in lo watran mai te ti in achanga Vincent chu fere san hun om vela chuan ron tho chuakin zanlama amhring sa chan kha a muta hau lo mai nu e khonge vegan pa sa kha ti in anzota anupui chuan mihring sa kha dora ida mo ti in ameng phok hle chuti lai chuan an regular customer lo lang hlolin in sa kha atui khop mai kezi som lai ka du belania ti in arompi a Vincent chuan nia kan sa hi atui khop asin ti in adang chu pe kan tuma chunu chuan khang kha ni lo jing kara karon lei ang chi khakadu ti in an hrila Vincent chuan vegan pa sa kha anupuin alo hral ti a hre theita chunu chuan khoilam voksa nge ni reng ti in an ron zota Vincent chuan nia Mizoram lam atanga kan lak lu zo vok pier ani kha chang el le fawain an choma SEDP noi thum aya an semvai mim kha an ching seng lova an petel bok vokpon noi thum man vai mim chi chu alo nge khop mai asa po atui khopasin a mui em le nga la ti in alo changa
chu nu chuan kalsanin Vincent chuan anupui hne na zingkara voksa shala ishal kha bihringsa ani kha soidar si po anilo chu wang chuan rang takin ala bang zong hi kan pai nga lange ti in an nu chu an rila anupui chuan alo temve to awangin pai lowang asa atui phian le nga la kan sum do na pon ma ason pha mai theyasin ti in alo khapa ti chuan bihringsa zor chu tumlo dawin an tran don ta ani bihringsa chu atui bokaniang shal atlakhop maya Vincent nu pa bank account na poisa umpo a digit apung chauve zelani zankhat chu Vincent chuan chuti taka mi du ron sa chu e ve reng te ang ti in bihringsa chu a wis abai mi maile an e chin chu atui bokaniang aching wang mai anupui chuan tuna chuan satui ber kan hu chuak to boka vegan ho kan thatanga ansa kan zur zel to ang a capital nei angai chuang lo ti in rokna an siam le a an pala hian anupui a hlau lo na in anupui thu a oi thiam sia bihringsa mangin an sumdong tak to donani tu khat chu an fanu chuan a bil pa lo hruain tuk thruan an kil hova nima sela an fanu bil pa Lucas chu vegan ni in a khil viau maya artui tak ngial po a eidu lawani Vincent chuan Lucas chu ngei ru tak chuan an mela a fanu bil pa chu ni lo se a eicha karongotang ma se fate bil pa em lo ei chu pa mangai na atranga chut pon tor ngak tu chu tha tumin chem ne alu chil riap mai ni ma sela a tha tum pa chu arin ai alo lian de maya rang takin tha tumin alu ta a ai rangin that lovin a chuak le thuaya kara lut vatin oi apalian lutuk tha watum ngot si anilo tumlo dawin min lo that palang ti alo om ti in an honal nalani ngai tu na thar nein vegan ang chuan anin soya kot khlera awin sa ei that lo zia te an soya lekha semin sa zuar nu pa in sa ei that lo na an soi chiam mai sa ei du lo tlangwal pakhat cher theu hi rangkalin in thok thalutuk in tan kalo tong trai zelang nun na nei to phot sa chu ei lo hi a hi mani ti in aron ti chiam maya Vincent chuan that donila a cher boxi abuk arit lo ti a hriat hle sia baka aru kol angin ani hi chu shral anga yang ma se midang kan puthot si lova ti in chu pa hne na chuan in mu ila tho ho dan te kan ngai tu don nia ti in an shrila ti chuan anin mu na tura chuan Vincent te nu pa chuan an chang taran mai anin mu na hmuna chuan chera chu lokalin chemnen tha ngal atuma nima sela meiche pahnih thian lo nein chera chuan zar ina asazor na dor pakhat kan beidona lo tel ve ang cheu ti in an hrila Vincent te nu pa chuan an ruam man na chu an pam trul angai le ta vegan ho chuan sazor na dor chu beitumin an pana ahmun an vathen chuan an thian te nu pa Mark le Stephanie te dor chu lo ni in abangte chuchia in an suwa sam taknek mayani Vincent te nu pa chu restaurant a thil ein an nu chuan midang chum le thau jok tha tur kan la mu em ang ti in an pa chu an nema an pa chuan inin om keima hlirin ka thata ti in an nu pa chu thu in pa sualin anin hawa Vincent chu ti tawin an nu a hosan dei maya waiter chu lo langin Sophie chu aron nema Sophie chu tha ho in Sophie chuan vegan ani ti hria in mipat meichhian a rong kain an thlem kwal vela ina chuan hruailutin a pasal ngai dan a pel khop mai ma se tha tur an mamok an tru lai ngangania a pasal chuan lo hrathiam vatin chan om lo tha ngot ai chuan ti in kanupui email dan adik lo ti in athata an nu pa chuan asa chanin sajok tur an nei le ta zinga chuan an thian nu Stephanie chuan rong kholin an dor chu tu ti hriat lo ten rokin an suwa sam thu chu aron hrila an nu pa in an valang ve a police ho chuan nu chuina nein mak po alung oi lo khop mai
police pakhat chuan Vincent chu ko rangin zo voksa kha achak omle to engtik nge in nei le don ti in an zota Vincent chuan kan nei le to ron le le churur ti in alo hril bok chuna chuan mi hringsa chu hral akal le khop mai dor tu nei mu mal to lo kha an nia ma se tuna chuan an ma ni dor tum wain sop omtir ang mai khan an in kar le ta thup mai mi hringsa an hral thei sia ti chuan vegan an murem changa piang thatin an sa an hral ta chur mai le tuman mi hringsa an zuar ti an hrader si lova mi hringla ta turin lei angai chuang bok si lo hlep hlang charin an sum don na an kalpuya an nu pati ti po changkang sotin tho ka phitin kan re theilai chuan ti in tongkam an tha da ta zeu mai poisa an neya poisa an nei mieu chuan sumin a lei theilo hlimna suma wang chuan an nei thei ani Vincent tenupa chu an thian mak tenupa nen lans an ei ho le a Vincent tenupa chuan mi hringsa chu pain mak tenupa pon tui an ti khop mai nima sela mak chuan engemo se rep se fu in an en chianga angai na a hrelo hle Stephanie hi nurse chol to ni in apasal se rep chu pacemaker ani ti a hre thuaya apasal chu hrilin mak chuan Vincent chu dop ti in ati ti puya Vincent chuan thiam taka soifi in mak eroin a in soifi na apom tlat lo sador nei ve an nia an mi hring sa zor atrangin Vincent tenupa indoor tu an nga to zok sia aruk takin an in ran to a ti chuan Vincent le mak chu an in sual tange nge a Vincent chuan mak beng chu se tla in na ati kher mai Vincent chuan i beng satui lo nen ti in an trin santa ani Vincent tenupa chuan mi hring sa zor chu an chun zom zela a hlok boxi han ban san ngot chia an ngai to lo ani an thom hnowa po brain changkang sign a chuang chho zela sumlungai mi lowin hlep hlangin sa an zuar thei to boxi thingtlang nula ber ve tak pasal house da nei in la vei tak ang mai hian an hoi sang wa mai ani a om lo hran lo poisa an nei miawa han lung kham vak tur dang an nei lo matin ani an nu pa chuan picnicin an ui an hruai bok an bula chuan vegan pakhat lokalin iaga aron practice vela Vincent chuan kan poisa tur ti in shotgun chu vatin akap thal top mai ani mi tha an hre si lo anin thupna a thabok sia an nu pa an tangwal phian le ngala kong le lama chuan anuam ru phian ang an nu panun hi Vincent tenupa chu vegan ho festival chimin an kalve a mi hring satui ji an hreto a an mit meng adik hlei thei to lo mi pano pangchum tak mu in Vincent chil aput rutlat to tuna chuan hring ei ang hlop an nita nima sela in ngai tu fim vatin mi pa ngai ang takin an om ve a an fanu le abial pa Lucas muthutin an tal boy ti ngal achan chu sador nei vegan festivala an telve wang chuan ani Lucas chuan in omna mun tur ani lo sa eya sa sa thin in ni kha ti in atong khum nek maya an fanu po abang big lo Vincent tenupa chu in thier fi hlimin vegan nula chum do an hmuwa tha tuma bein an that le ta ani zana chuan mi hring sa chanin Vincent chu aboi le khop mai chuti lai chuan an mani dor thang tak police officer chu lokalin indora enga boina a em lo mo ti in an ron zota Vincent chuan boina lo we zana hian na ka thok thina ti in alo changa chu police chuan tunlai hian vegan an bozo zawa police lupo a hai khop mai ti in a hrila anin biak boilain a ui chuan am hring sa sa mek kut chu rom pu chuakin Vincent atal boy khop mai a ui chu vin taka hawin officer chuan a mulo hlawa Vincent avin tak awang Vincent chu anupuinen ti in until ti thin chu Vincent chuan thra ati to lova anupui hne na a thlak ba ka a lo om
police in min laman suak mayang tiang chuan kan chunga thil thalo tak po a thleng thei chu wang chuan kan mual pho ma hian pansan ila atha ang tia a hritlai chuan Lucas suron langin chhun lama atong khuma wang khan ngai dam aron dila Sophie chuan a holutuk enga ama ngai du su trong sual chang om ve alom ti in a hrom ti na chok atuma nima sela Vincent thin thok thutin duai chuan vuin a kha min za lo ma ani chu wang chuan ho ngal mai ro nang nen hian soitur kan nei lo ti in a hnut chuak ta ani Vincent chuan mi hringsa a kan sum don na hi engpo nei se kan ti to pang kan tan ala poi don ti in an nu a hrila mi hringsa zot chu adu to lo ani atu ka chuan an ma ni dor tu rigu ve tak nena chuan zo voksa kan nei to lo achan chu SEDP an sem theilowa vok vul tum tam tak zo rama an boya ati ngaina om thlot lo min lo hra thiam don ania SEDP a vok thlang howin nuai thum an dong huna vok an vulanga chu huna chuan kan zuar le thei chi ang ti in an lo hrila an ma ni dor tum nu chuan thil dang engma leilovin dor chu achu asan ta ani anupui chuan kha tu man min dor du to lawang kan ming than ve ber na kan zo vok kan zo to lo chuan re thei bak ma bak kan nei lo zuar le ma yang ti in an pa chu an ti ti puya ni ma sela Vincent chuan adu to lawa wangin ti tawin dor achu san le ta Sophie chuan dor ngakin vegan ho an lo langa an dor chu suasam an tumani Sophie chu phuar betin tha antuma nima sela Vincent chu lo langin anupui chu ron chan chuakin vegan ho chu aron that vai vek mai sin to bera chuan Vincent anu pa ko ta anin lana mak tanu pa khan lo reportin mak chuan Vincent mizia chu thunei tu te ma chuan thura tu a trangin asoya Vincent anu pa chuan mi som thum aya tem lo thatin thiam lo chantir an niya atop ta ani